bay ule tunai hian Bethlehem Veng kan oma Bethlehem Veng lui kan oma ni chuan tun video Bethlehem si lui atangin kan tlan changa chuan Republic lama kan kul chawanga chuan Republic atangin Sikulpuikawn kan kalanga Khatla kan kal dawn ani helai pangpar hi MHCP nan lo en kol hi moi khop mai lam pangkong dan tlang pui hi alakal ngai lo le khodang ami le ramdang ami tetan kan tilang le anga tin kho tul mi tan pon kal ngai lo te le muchak ver trim tang kan tilang le don ani etuna kanom me na hi Bethlehem ani kan ti to ka halai kong thei chu awan kho ve mole halai motor ring wang hen alo khu ni hi pel watang tilai in rel mek ki in sak mek ki Bethlehem Presbyterian biakin ya lian khop main sak zo meu chuanin Aizawl ko ran biakin lian ber ani hialin rin nomani hei tilai hi helai peng thum hi college Veng lam pan thak na ania chuan heti lampang hi Upper Republic lam pan chawna ni chuan Upper Republic lam pan chawna hian kan kal dawn ani
na hin upper republic kong akan tlan me ka kan tlan chho par republic kong akan tlan me ka upper republic lam kan pan chho par ani ai hetilai hi republic koi puyan ti thin ka ni a tuna kan tlan kul mek hi ni nagan tlan mek na hi republic kong peng poimo tak mai pipa nge peng an ti thin kha ni hetilai peng hi governor Southgate bulan chuak dona tun tuma chuan eta upper republic kan tlan zelanga chuan Sikulpuikawn kan kalanga chuan Khatla kawna kan chuak phei dawn ani tuna kan awm mek hi upper republic kong phei chu ani
tuna chuan he Sikulpuikawn a kan thleng le ta Sikulpuikawn hi Mizorama school hning thang tak school pui an ti school sen an ti bawk thin boys ME school le PC girls te omna ani a tin an government Aizawl college omna ani tun chuan Aizawl a kawn pawimawh tak mai pakhat Khatla kawn kan lo thleng ta ni kan video te min lo thlir sak vain kan lom hle ni kan channel hi min lo subscribe sak ve ula la subscribe lo te khan chuna thei angin min lo share dar sak ve don nia kan lom e